April ni 17 2026 a ni a, tuna kan awmna hi Lawngtlai District chhung Hruite Zawl a ni, Chhimtuipui kamah kan awm a, vawiin hian Lawngtlai DC Pu Doni Lalruatsanga leh Lai Autonomous District Council a Chief Executive Member Pu C Lalsawmzuala ten Hruite Zawl hi an tlawh a, helai hi Tuna kan hmuh hi chhim tuipui a ni a, khu lam khu a mawng lam a ni a tikhuan a luang thla a, Burma ram chhungah a luang lut a. Helai hmun hi Hruite zawl atanga Burma rama bungrua chi hrang hrang lawng hmanga an thiar thlakna hmun a ni. Tichuan D_C leh C_M te hianin helai Hruite zawla Sorkar tul pawimawh hrang hrang te an tih zawh tawh hnuah hemi kan chhak lam lui hnar lamah khian lung mak a awm a, chu chu an han en dawn a keini pawn kan zui chho ang a, heng lo pu tena an sawi dan chuanin tuna kan awmna atang hianin lung mak awmna hi lawng hmang khuanin minute 20 atanga minute 30 bawr vel kal a ni an ti a. Tunlai hi tui tlem lai a nih vangin lawng pakhatah hianin mi panga vel bak a chuan ngam lo vang an ti a tihian hei lungmak lam pan turin kan inruahman mek a hei an lawng hi lawngleng a a vai kal tu khawl vuah a khatiang a kal thin kha a ni a hei tihian kan hmu thiam awm e hei hi chhimtuipui lui a ni khaw lam khu mawng lam a luang thla zel a Burma ram chhungah luang lut a hemi chhimtuipui ral leh lam a a tuna kan hmuh lai hi Siaha district a ni a kan awmna lam hi Lawngtlai district a ni thung a ni Lawngtlai district leh Siaha district hi chhimtuipui lui hianin a dai dang hei kan han inrem chhin dawn a he lamah sawnin kan D_C te C_M te additional S_P additional D_C te. An chuang e. Aw hruite zawl atangin lungmak lam kan kal dawn a ni. Kan la zui tawh ang khan saw helai sawn kan D_C leh C_M te additional S_P leh additional D_C aw Pu David a ve ve hnung lamah sawn an thu dun a ni. Tin kan lawngah hianin. INPR ho si lawng sang zual ho in hei chunga tiang khi lai khianin kan thiante hnung lam lawng a rawn kal tur an la awm a helai tang hianin minute 20 bawr vel kal a la ni an ti. Kan tlan chho ang eng nge ni a a lawng speed hi kan hrethiam lo a a chak chho ve viau turah chuan kan han ngai a um hetah Pu David a te pahnih aw hei hi lawng engine a ni lawng engine lawng engine a ni he a hrui te zawl atangin kan chho dawn e tlan chho a helai atang hianin minute 20 atanga minute 30 bawr vel kal a ni an ti a. Kan sawi tawh ang khanin he lampang hi Siaha district he lampang hi Lawngtlai district a ni. Kan lawng chu hei tui rawn put lut hiau hiau mai chuan rawn chu a awm lo tur a ngai ang. Helai lawng ringawt chu a hmuhnawm lutuk pawh awm chuang lo e ti hian Chhimtuipui dungah kan chho mek a ni. Tuipui dungah kan chho mek. An chak lawk hi tui te zawl khua kha a ni. Suar ah kan lut dawn, suar a awm helai hian hei helai hi suar a ni. Lawng pawh a khawl tha pawh a in pe nasa a ni ang a ri pawh ring sawt khawp mai. Lai hi suar a ni. He lam khi hrui te zawl saw saw lai saw naupang ho nuam an ti khawp mai. A lui pawh dang nuam viau a, tun atanga minute 20 bawr velah hian lung mak kan thleng chho thei tur niin lawngphu te hian an sawi a, chutah an tlan tan deuh fo a nia, kan thleng har lutuk tawh lo turah ngai phawt ang. Helai pawh hi lawng chhawna a nih dawn hi. Lawng a awm nual mai hei. Pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm 11 12 13 14 15 16 17 20 bawr vel hre lai ah pawh hian lawng a awm a nih hi a chhak deuh te pawh khi a awm. He lai hi lawng siamna a nih hi saw an siam thar a tia saw an repair mek bawk. Tuite zawl khaw chhung kan la pel lo. Ni lai khi ni tuite zawl khua kha hi an biakin. Lui dungah pawh hmuh tur an awm chho sup mai. 2020 kuma MJA Lawngtlai District te helai lungmak kan zuk tawh chhuah dawn a dawn kha chuanin helai atang sawnin kan kal a helai atang sawn hei kan zuk lawng a kan chuan tan na a ni 2020 kumah kha chuan tunah hi chuan a thang deuh a lawng tawlhna a lo awm a sumdawng Bungrua te an lawmna thin an pawh thinna a awm a, tilai atang chuan kan chho thung a ni. Suar kan lut dawn e, suar. Hei, tui a so bul bul mai, tui a so bul bul mai. Aw aw aw, lai suar. Eh, kan lawngin a zo dawn em aw. Aw zo chuan dawn e a harsa a ti ve khawp mai helai chu sangha an man a ni dawn hi helai hi engtin nge an tih dan aw an man theuh tawh mai chaw. Hei he lampanga te pawh hi lui lama ei zawng lenkhang a thut a ni a lai mite hian hei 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 an thut tha an man nual tur ah ngai ang. Helai lung pawh hi nalh ve khawp mai hei tui lianin kum tam tak chhung a lo tlut tawh a thaw hle khuk mai thaw. Suar kan thleng leh ta. Helai hi excavator te a awm a, helai Chhimtuipui luia lung hi a chang tha em em mai a, tuna Lawngtlai atanga Burma ram pawh tur Altimpadal kawngpui siamna atan pawn Chhimtuipui a lung hi an la thin a, hei tuna lan dan chuan lai lui kam vela pawh hi lung an la mek a, heng hi Puite zawl panna kawngpui siamna turah te pawh an ngai thin ta ngawt ila a nih pawh a rinawm a. Khawl nen tan kawpin tichuan eng emaw zat chu an thlek khawl a ni. Helam hi Lawngtlai District, helam hi Siaha District, hei balu thlek khawl sa pawh a awm nual mai. Balu eng balu la eng emaw zat an awm a ni eizawnna atan he lui hi tangkai takin an hmang tih a chiang reng mai. Kan kal rei ta fu mai minute 20 chu a tling tawhin ka hria. Hei lungmak awmna lampang kan hnaih chho tan a, tun atanga rei vak loah hianin kan then chho thei tawh ang. Kan han kal chinah hian suar hi hmun thumah kan pal tlang a, tunang hun lai Vawiin hi April ni 17 a ni a, tui hi a tlem deuh a, lawng enkawltu mi pahnih bakah hian passenger hi panga bak an phur ngam lo va, a lui pangaiah hi chuanin tam deuh tak pawh chuang ila zo tho a, amaherawhchu suarah khanin mi chuan hnem chuanin a zo lo thin a an ti a, min che sual palh te pawh a hlauhawm an ti a, chuvang chuan lawng pakhatah hian mi panga bak an phur duh lo a, hei kan tlan chho mek a ni. Hei hi Mara lam side a ni. Siaha Siaha district a mawi khawp mai hei. Hei hi hei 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 en ila hei hi lawng lawng ang tak a ni. Lawng ropui tak ang a ni. Tihian hei lawng ropui tak mai a ang em em mai ni. Hei hi He lampang hi Siaha District thawnthu ah chuanin hmanlaiin British lal sipai hotu helai hian mei lawngin a rawn chho a, a tang a an ti a. Khulai tuna mei lawng kan han en a khu sipai lal lawng a tan na a ni an ti thawnthu an sawi a ni. Chuan kan hma lo lang a khi lung mak kan tih chu a ni a, heng lai chho hi a intan chho na a ni. Hei hi Lawngtlai district lam he lam hi Siaha district lam ti hian kan en chho tan ang. A lung te hi khuar ṭek ṭuk mai a, heng hi kum tam tak chu tui lian in a lo hrut thin. A chhiar thiam tan chuanin rilru khawi tak thei tur te pawh a ni ang e. Hei a mawi khawp mai hian awm chho thei a thuah mai a. Khualzin tena an zuk tawh ber erawh chu kan chak deuh lawk hi a ni. Siaha lampang lui kam pawh hi hei a mawi khawp mai. Maw nuam khawp mai. Helai hi a zuk tlawh tu tam ber ten a an zuk tlawh thin lung mak kan tih chu a ni. Hruite zawl chak lawk a awm a ni. A lung bang hi a mawi zia hi lo en thu ti hian a lak ai mah hian a hmun ai tia han en hianin a ropui khawp mai. Ropui tak a nih kuar thlep bawk mai. Helai hi an tlawh tam ber a ni helai hi hei. Mawi khawp mai. Mawi khawp mai hei hi Lalpui ropui tak anga sawi a ni a Lalnu inbualna te Lalnu tukverh te pawh an awm vek an ti a amaherawh chu a khawih ber khi nge tih hriat thiam chu a har a. Hemi lung ropui tak tak mai mawi tak tak mai awm khawmna hi Lawngtlai district lam dep a ni. Hei a hmun kan thleng chho a, midang pawh helai tlawhtu eng emaw zat an lo awm a nih hi. Helai hmun hi hian intlawh a hlawh khawp mai. Hmun kan thleng chho e. Kan hnung lamah khuan rawn kal mek te pawh an la awm a. Lungmak kan thleng chho a hei kan thiante pawh an rawn thleng chho ve mek e. Lawngtlai district lam pang lui kama lungmak chu a chung zawl ah kan chuang kai a kalpah khanin eng emaw chen kan han sawi a amaherawh chu khawri bengchheng nen khanin hriat a har viau in a rinawm a hei helai hianin a lehlam pang saw Siaha district tilai hian lung mawi tak tak mai lungpui ropui tak tak mai pahnih a leh tawn tawn ah a awm a gate ropui tak a ni ringawt mai helai hi tihian helai lungpui chung zawl pawh hi tuna kan awmna piahah sawnin pakhat a awm a a piah lamah sawn. zau tha tak mai a la awm bawk a helai lungpui chung zawl hi heti en ang ngawt ah hianin a lo zau daih mai. Chhimtuipui luia lung mak hi a zau khawp mai a lungpui pawh hei lungpui hrang hrang tuna mi dinna lai kan hmuh hi block hranin a awm a tuna ka dinna na lai hi block hranin a awm bawk a tichuan saw kan piah lamah saw a la awm a saw lai a piah a hla kan hmuh pawh saw block hran daih a ni ke a kal dawn chuanin khi lai atanga hel fe tham khi a ni ve thung a a chung zawl pawh hi zau tha tak mai a ni a nuam a tin hei rin aiin bawlhhlawh hnut chhiah pawh a lawm mumal lo tlawh tur erawh chu an awm ve fo thin tih hriat a helaiah hianin ah bawlhhlawh tlem te a awm a a bak chu kan han kal chinah hi chuanin bawlhhlawh hnut chhiah awm ang hi ka la hmu miah lo mai a helai hi a lun ve viau a. Vawiinah pawh hian hei kan han kal a khu tlawhtu eng emaw zat an lo awm a amaherawh chu an thil eina kawr te hlawmhlawk siam thei chi kha an fun tha a bag ah an khung a hmun remchangah an paih mai dawn a ni tiang hi helai tlawhtu dang te pawn kan intih hmuh tan a. A tha khawp mai he lam khi lui hnar lampang chhimtuipui hnar lampang a ni a he lui hi Lawngtlai district leh Siaha district inrihna a ni tihian a luang thla zel a thlang lamah khuanin Burma ram ah a luang lut a. Nichina lawnga kan chhuah tanna hruite zawl lawng chawlhna kha thalai kha Burma sumdawng ten Mizoram atanga bungrua an rawn lakna hmun a ni. Hei helai khian cross a inphun vang mai a hei hi Siaha district lam Mara Autonomous District Council huam chhung lam a ni a a zahawm khawp mai a hmuh pawh a nuam. He lamah khuan khu chu ruak a ni khu passenger lam tur nge ni nichina kan chho lama kan han sawi zawk a kha khawlri bengchheng nen a ngaithla tu tan a lo fiah loh palh takin khulai a kan han hmuh mei lawng kha Mara lam Siaha district lampang ahh lui kama awm a ni a chuan helai hi lungmak kan han tih tak hi chu Lawngtlai district lampang lui kama awm a ni thung a thawnthu ah chuanin he lungmak kan tih hi lal in ropui tak mai angin an teh khin a tunah chuan transport officer OHC Vanlalruatpuia te an rawn thleng chho ve leh a April ni 17 2026 a ni a Lawngtlai district chhung hruite zawl chhak lungmak lungmawi an tih hmunah kan kal a hei vanneih thlak deuhin vawiin hian Lai Autonomous District Council a Chief Executive Member Pu Si Lalsawmzuala Helai hmunah hianin helai khualzin ten leh leh tual chhung mite pawn an tlawh nasat na hi eng ang nge dinhmun tih a zuk en a. Pu Sawm helai hi a hmunah i vawi khat zuk hmuhna niin kan hria a, kha kan han kal tir te pawn tlawhtu eng emaw zat district dang atang te pawn an lo awm a. Helai han chei bawl dan tur te emaw ah tul dang hrang hrang helai i zuk tlawh a i rilru a lo awm khawngaih min hrilh ta che. Nia helai hi mi sawi chauh hi ka lo hre thin a ti leh a thlalak te kha kan hmu ni mai a chuan kan ramah hetiang ang hmun hlu khualzin hrang hrang te pawhin an tlawh thin kan lo nei reng hi a hmun a han hmuh ve hrim hrim hi a tulin ka hria chuvangin kan han kal a a hmunah kan han hmuh chu. ka rinai daih in a lo ropui a amaherawh chu mi thenkhat in a kan beisei dan ang a ah eng emaw te han chei danglam viau te hi a tha zawk a ngaihna te pawh a awm a mahse keimah mimal hmuh danah chuan khuarel khuanu lo rel sa ang a hetia a natural ang hi vawn him hi a tha ber mai lawm ni aw ka ti a tin chutih rual chuan a hmun vela a nih dan ti buai si lo a eng emaw tia han riah theihna han buatsaih te hi chu thil tha tak turah ka ngai. Aw awle a lawm ang khawp mai Pu Sawma kan lawm e. Pu Doni Lalruatsanga Lawngtlai District Bawrhsap a ni a vawiin hian lungmak hruite zawl chhak ami hi a hmunah zuk kal a sir helai zuk thlenga i rilru awm dan te Lawngtlai District ina khualzin te hip tu tur kan neih that zia te pawh a takin i zuk hmuhin kan hria a eng nge i rilru a lo awm. Nia hei vawiin nia kan M_J_A te finchhuahna te ni bawk ang a tin L_A_D_C a kan hotu pa ber mai kan C_M Pu Sawma te hoin helai hmun hi kan han tlawh thei hi ka lawm hle a tichuan helai hmun kan han thlen hian a bik takin Mizoram district chhim tawp district pahnih te district dangin a an nei ve miah loh hetiang hmun ropui tak mai kan lo nei thei reng hi ah a district ang pawn kan van nei durin ka hria a tichuan tuna kan awmna side ah hi ah lungmak kan han tih a ni a tin a hming hrang hrang te pawh lungmawi tih te tin a siaha lam te pawn hming an lo coin hmasa a ah castle of Beino te pawh an lo ti a tichuan helai lungmak hmun a hi ih a nih ang ang hian a mawi a hetia han en a ih hmun khat chauh hi a ni lo a kem engzah nge ni ang aw helai hmun ah hi kan ti nghe nghe a tiang chuan hmuh tur leh ih a hmun hma hrim hrim ah hi lung a nih mai piah lamah a zia rang te ah a awm dan te hi tuten emaw thiam taka an ker leh ah an lo siam hi a ang ang reng viau mai a chutiang ang hmun kan lo nei hi kan van nei hle a tichuan tourism spot atan te pawh helai hmun hi hmun dangin an nei ve loh a nih avang hian sorkar tha chakna te hmanga helai hmun han chei that a ah tuna kan chhak tlang vel te pawh hi view nalh taka riahna hmun te leh thil dang neuh neuh te han develop a chutia khualzin tena riahna ni bawk nen helai hmun mawi taka hi ah hmu ve thei ngei se tih hi ka duhsak hle a ni. Sir kan lawm e. Aw pawlh e. Dar khat leh minute 50 dar hnih a ri tep a lungmak hmun chu kan chhuah san dawn a kan han sawi thuak thuak tawh ang khanin helai lungmak hi history ah chuanin thawnthu an sawi dan chuan lal kulh ropui tak angin sawi a ni a lalnu inbualna te a tukverh te a thutna ang chi te chutiang chu ngaihbel theih tur chuan he lungmak ah hianin a la awm a amaherawh chu keini chuan khawi ber hi nge ni tih kan hre hlei thei lo va khualzin mite district chhunga mite leh mi hrang hrang ten helai hmun hi an tlawh nasa em em a kan deputy commissioner leh chief executive member te pawhin kan han sawi tak ang khan vawiinah an tlawh a. Helai hmun hma hi ti danglam chuang si lovin a tlawhtute tan remchang eng eng emaw thu thah chawlhna tur te pawh ni ang chu tin riahbuk han sualna tur te pawh thang ang chi te pawh siam tul an tih thu te pawh an han sawi a helai hmun tlawh duhtute tan pawn zangkhai thlak zawk te nuam zawk te pawn an la tlawh thei turah ngai ila a tha ang e. Sanitation officer Pu Sri Lawmsangzuala a ni ho hianin helaia bawlhhlawh a tlawhtu tena an hnutchhiah te hei kan police lam te leh ah Pu Sena nau te ho ten an chhar khawm a an hal ral dawn a ni nichin khan a chung zawlah khan kan han sawi thuak tawh a bawlhhlawh hnutchhiah hi a tlawhtu tam ang ngaihtuah chuanin a awm mumal lo. Amaherawh chu awm chhun chhun te sarang lam chi a ni a heng te hi an hal ral dawn a ni. Lungmak chu kan chhuahsan dawn a khi lam khi a hnar lam a ni. Hetia kan han en a ding lampang hi Siaha district a ni a he lampang vei lam hi Lawngtlai district a ni. Hei kan haw ta mek a hei hi lungmak kan tih hi a chung a awm ai mah khianin hemi lui atang hianin a mawi zawk leh nghal a. A chhan chu lung lian pui pui hi kum tam tak chhung tui lian ina a lo hruh tawh a ni a heng hi ze hrang hrang mawi tak tak a rawn siam a maw nuam khawp mai. Hei mawi tak a ni heng lai lungpui kara kua te khi Lalnu tukverh then tia then chuanin kan han sawi tawh ang khanin Lalkul ropui tak anga ngaihruat a nih vang khan eng eng emaw Lalin a awm tur chi hrang hrang a kha he lungpui mawi tak takah hianin a awm thin vek a ni tiin an sawi mawi khawp mai hei. Kan chhuahsan pha leh mek e. Lungmak lungmawi Chhimtuipui kam ami a ni. Hei hi a block hnuhnung ber a thlang ber a ni. Tihian lungmak chu a kan pel a tan tawh a, kan hma lamah khuan khulai khuan a lang huai huai tawh a, khulai khuan meilawng Siaha district lam side ah a awm ve thung a, chho lama kan sawi tawh ang khan thawnthu ah chuan hmanlaiin British sorkarin India rama awp laiin sipai lal pakhat chu mei lawngin he chhimtuipui hi a rawn zawh chho a, a lawng kha a tang a an ti a, chu mi lawng tang chu tun thleng hian a lo awm a ni tiin thawnthu ah chuan an sawi a. Chu chu meilawng tiin hriat zui a ni. Hei kan thleng tha tep a, lawng ropui tak a ang a ni. Chhungte pawh lungpui lian tak mai kum tam tak chhung tui lian in a lo hrut tawh zia mawi taka rawn chhuah a ni. Lawng ropui tak angin a ngaihruat thei a ni. A mawi khawp mai hei pawh hian tlawhtu a ngah thin a. Thimtuipui lui chungah hetiang hmun tlawh man hla tak mai kan han nei te hi a van neih thlak a. Tourism department lampang te pawn an ngaihven tan viau pawhin a hriat a. Kawng thang thangin helai thawhtute tan an nuamsa leh awlsam zawk a han tlawh thei te pawn an siam tur ah ngai ila hei hi meilawng chu a ni helam hi Siaha district a ni a helam hi Lawngtlai district a ni tihian kan hrethiam ang lawng ropui tak mai hei kan kal pel mek e. A mawi e. He lam hi Ruatpuia te Transport Officer te ani hian helai Chhimtuipui Luidung inkalpawhna te Eng ang nge dinhmun tih a en ve mek bawk a ni. Puite zawng kan thleng thla dawn a, chhuk lam chuan kan kal sawt deuh hlek. Tunah hian minute 27 chhuk zawngin kan kal tawh a, puite zawng kan thleng thla hrep a, 2020 kumah lungmak. kan dahna video link kha comment ah ka rawn dah ang a, a duh chuan lo en nawn leh ila khalaiah khan helai lungmak chanchin te pawh upa zawk ten an sawi dan tlangpui te pawh chiang zawkin dah lan a ni a, tunah hian Hruite zawl kan thleng thla dawn a, chho lam khanin darkar chanve ai tam hret kan hmangin ka hria a, chhuk lam chuan tlemin kan kal sawt deuh. Engpawh ni sela video min lo en chaktu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi e.